Pentecost Programme lo thlirtute inzavaiin Lalpa Isua Krista hmingin chibei ka buk a che u. Tunah hian puitling Sunday Sikul zirlai enlawkna kan nei dawn a, kan enlawk tura hi zirlai 36na Tirhkohte thil tih bung 27 chang khat atanga 44 a bung pumpuia kha a ni dawn a. Kan zirlai thupui chu Paula'n Rom khawpui lam a pan ta tih a ni. Zirlai hmasaah khan Kaisari khuaah Paula hian Lal Agrippa leh Festa hmaah a thiam thu a sawi a. Agrippa pahnihna te nupa hian awm bawk a, Berniki nen hian mi dang dang te pawh an awm a, chungte chu an hming sawi lan a ni lo va, a thiam thu a sawi a, a sawi zo va. Tichuan, Agrippa'n, Lal Agrippa hian kawlbunna khawp te, thihna khawp te tihsual engmah a neih loh hi. Kaisara hnenah chuan appeal lo siam lo selang chuan chhuah mai tur a nih hi mawle, a ti nghe nghe a ni. Tichuan, Kaisara hnenah appeal siam a nih tak avangin Paula hian appeal a siam a, Kaisara hnenah a thubuai chu thlen a duh a. Hei hi Lalpa Pathianin Kaisara hnenah ka chanchin i hrilh ang, Rom khuaah i kal ang a, Kaisara hnenah chanchin i hrilh ang tia hma lama a lo hrilh tawh avang kha niin a lang a. Chuvangin Kaisara hnena Isua Krista chanchin sawi thei ngei hi Paula hian a duh avangin ama thiamna leh dikna lam aiin Rom khawpuiah Rom lal ber kha tih laia khawvel pumpui lal ber Rom Emperor Kaisara hnenah ngei Isua Krista chanchin tha famkim hrilh kha Paula chak ber hi niin a lang a. Chumi avang chuan Kaisara hnenah thubuai ngaihtuah tur hian a thlen a ni ber a, ama dikna chanvo humhim a tum lam a ni lo in a lang. Tichuan zirlai bung 27 Hemi tirhkoh thil tih bung 27 chang khat atanga chang 12 ah khan Kaisari atanga Rom an pan dawn avangin ram awptu chuan sipai hotu Julia hnenah mawhphurhna a pe a, Paula chu a bik taka Rom khawthlenga hruai turin thu a pe a ni. Tichuan, Italy a ti a, Italy tunlai Italy nen hian inang tur a ngaih a ni a. Adrematenok lawng hmangin Kaisari atang chuan hmar lama Asia khawmualpui, Asia Minor, a lawng chawlh hmun hrang hranga chawl chho zel a, chawl zela rawng pan turin Adrematenok lawngin an chhuak ta a. Julia hi he lawngah hian hotu dinhmun deuhah dingin Tang vengtu hotu ber sipai hotu a ni a, Paula leh tang dangte pawh an awm a ni ang a hnu zela lo lan danin chung hruai chuan an kal chhuak ta a ni. An zingah hian Aristarka, Thesalonika khua mi kha a tel ve a, tin chanchin ziaktu Luka pawh hi a tel ve niin a lang a. Tin, Aristarka phei hi chu a hnu zelah Rom khawpui an thlen pawhin Paula bulah hian mi tang angin a awm ve reng zel bawk a ni. Chu chu bung khat, bung 27 chang khat atanga 12 ah khan kan hmu a. Kaisari atangin an chhuak a, hmar lam panin an kal a ni. Heti hun lai hian khawl engine nei lawng a awm lo va, lawng te pawh hi thir hmanga siam an ni meuh lo va, thing chhah tak hmang, thing zai chhah tak hmanga siam an niin enkawl an ni a. Kaisari atanga an chhuak hi hmar lamah an kal a, Sidon khua, hei hi Tura leh Sidon tih te chu kan hre lar hle a, Foiniki ram, tunlai Lebanon ram hi a ni a, chumi Sidon khuaah chuan lawng hi an chawl phawt a. Sidon-a an awm lai atang tawh hian, an chhuah tir atang tawh hian sipai hotu Julia hian Paula hi a ti tha em em a, zalen takin a awm tir a. Sidon an thlen pawh hian mamawh an neih chuan an mamawh te lam turin khawmual kaisak te pawh a phalsak niin a lang a ni. Sidon atangin khawthlang lam hawia kal zel tur, Kilikia ram leh Pamfulia ram tuipui kam lawng chawlh hmun te pana kal zel tur an nih laiin chutia an kal lai chuan thli a lo tleh a. A ni lo zawngin thliin a beng ta tlat mai ni. Heng lawng te hi puanzar a thli dawnga thli hmanga kal an ni ber a, a ni lo zawngin thliin a rawn nuai ta mai si a. An buai hle a, an tum anga Asia khawmual Lawng chawlhna hrang hrang tlawh kual tura kal tum kha Kubra thliar kar an thleng dawn hnai ta mai a. Kubra thliar kar phen lam thliina a beng loh lam thli up lamah an kal ta a ni. Chu lampang chu panin an kal ta a. Tichuan Lukia ram Mura an thleng a, Kilikia ram leh Pamfulia ram bul mai a ni a. Tichuan chumi an thlen chuan Lukia ram Mura khua an thlen hian Alexandria lawng an ti. Aigupta lama Alexandria khua lawng a ni ang chu. Chutiang lawngah chuan he lawng mite zawng zawng hi an insawn a. He lawng hi Rom khawpui kal tur tho a nih avangin chumi lawngah chuan an insawn ta a ni. Tichuan Kubra thliarkar thliu lama an kal laiin Kret thliarkar Lasai khua ah chumi chu an pan a, a bul maiah lawng chawlh hmun mawi an tih kha a awm a, chu chu thli a tleh a sat nasat avangin kal pawh a harsa hle a niang. Tichuan engtin tin emaw chumi hnaihah chuan an kal ta a. Paula te zin chhuah lai Kaisari atanga an chhuah hi September thla chawhma lam hret A chawhnu lam hnaih tawh a ni mai thei a ni. Chutiang ang velah chuan an chhuak kha a ni a. Nimahsela, an tluang lo ta hle mai a, a ni lo zawngin thli in a beng a. I hmar lamah hian Northern Hemisphere ah hian i bar thla ah tawh hi chuan hmar lamah i high pressure awmin chhim lamah low pressure a awm a. Chu chu thli pawh hmar lam atanga chhim lama tleh tur a nih lai hian Mediterranean Sea velah hian hemi la inthlak thleng famkim lo hi Atlantic tuipui atanga thli lo tleh hi hmar chhak lam hawi zawnga rawn tleh a awm thin a. Chu chuan an lawng hi a rawn beng fuh ta tlat mai a ni. Tichuan, chawnghei hun an pel tawh a, chawnghei hun tih hi tlanna ni emaw, sual ngaihdamna hun emaw, I inthawina hun tih te an sawi thin nia, September thla tawpah an hmang thin a. Chutiang ang hun a pelh tawh chuan i thli awm dan inthlak thleng, transitional period, ah khan thli kha a buai thlak hle mai a, an lawng kha a ni lo zawnga a beng avang khan i an kal hlei thei lo a, harsatna tam tak an tawk a ni tih kan hmu a. Tichuan chutianga an kal lai chu September thla tawp lam ah A lo ni tawh a, October thla an kai tawh a ni ber ang chu. Chhiat an tawk dawn a ni, an lawng hian harsatna a tawk anga chhiat an tawk dawn a ni tih hi Paula hian a sawi lawk a. Hetiang kal zel chuan chhiat an tawk dawn tih a sawi a, Kret thliar kar pan mai tur ang tein an sawi a. Mahse sipai hotu Julia hian a ni sawi Paula sawi ai chuan Kum tam tak lawng lo enkawl tawhtu lawng mi lawngpu te sawi kha a rin zawk avangin Paula thu a awih lo va. Kret thliar kara Kret thliar kara Foiniki khua, heta Foiniki tih hi helai Israel hmar lam Foiniki ram ni lovin Kret thliar karah Foiniki khua a awm a, chumi khuaah chuan thlasik tuar an duh a, chutah chuan thlasik a na viau a ni maithei chumi khua thlen chu an duh a ni. Chumi a pan chuan an kal a ni. Tichuan, Kret thliar kar an pan laiin bung 27 chang 13 atanga 26 ah khan Kret thliar kar an pan laiin Kret thliar kar kha Foiniki khua kha thleng hlei thei lovin thlipui a rawn tleh ta a, chu chu Eurakuilo an ti a. Eurakuilo an tih hi keini in cyclone kan tih ang deuh hi a nih hmel a, a na hle a. Transitional period ah Hmar lam atanga thli rawn tleh tan tur a nih laiin Northern, Southern Hemisphere atanga thli lo kal thenkhat te nen helai hmunah hian vansangah jet stream an tih mai sang takah a lo awm a, chung chuan thlipui rawn siamin Eurakuilaw hi a rawn tleh ta a ni. Tichuan chu chuan an lawng chu nasa takin a nuai a, Kret thliar karah pawh chuan an lut hlei thei ta lo a ni, an pan hlei thei ta lo va ni. Kaudia an tih thliar kar lam panin an kal ta zawk a, eng emaw buaina tawh thu, chhiat tawh thu a inhumhim nan chhanhimna lawng, lawng leng an pai te pawh la hum hram hram an duh a, lawngah chuan an tawn bet sauh sauh a. Mahse thli beng danin a zir lo ngang mai a, chuvang chuan Africa hmar lama Libya ram daih lamah hian chirhdup hmun a awm a, Chumi hmuna thliin a nawr luh palh a, tan mai chu an hlau hle a. Chutah chuan an tan chuan an zavai hian an thi mai dawn a ni. Ni rei tak arsi pawh a lang lo. I khawdur avangin thim chhah mup reng a. Hemi an awm chhung hi a rei hle thla chan ve deuh thaw kha ni an hmu lo va, arsi te pawh an hmu lo va. Chaw pawh an ei thei lo va ni. Ei rawngbâwl ngaihna pawh a awm lo a ni ang. Mahse chutiang kârah chuan Lalpa Isua inlârna i Paula hian a hmu a, a hnênah a rawn inlâr a, tumah an thi dâwn lo a ni, an him vek dâwn a ni. Paula chu Kaisara hnênah Rom khawpuiah, Kaisara hnênah ama chanchin, Isua chanchin a hril ngei dâwn a ni tih rawn hrilhin Rom an thleng dâwn a, tumah an thi lo vang tih kha Paula hi Lalpan a rawn hrilh a. Amah Paula avangin, Paula chu Kaisara hma ding tur a nih avangin Lalpan a humhim dawn a ni tih hi a rawn hriat tir a ni. Tichuan, lawng pawh chu bungraw tam tak phur a ni a, lawng tih zan a ngai a, bungraw phur nen chuan tui phone pawh a hlauhawm ta lutuk a, thlipui tleh avangin. Chuvang chuan lawnga'n bungraw phurh tam tak chu tuipuiah an paih ta ringawt mai a ni. Hetia nim pawh hmu lo, arsi pawh hmu lo a an buai chhung, thlipuiin a nuai chhung hi thla chan ve vel ni 14 leh zan 14 lai a ni a, chaw pawh an ei hlei thei lo va, tin nge ni duh ang pawn an awm thei lo va ni, chaw an nghei rei hle mai, khawvar an nghak rel hle a. Khua lo vara thliar kar eng emaw ni an hmu a, chu chu bung 27, chang 27 atanga 44 ah khan an en chho leh ta ila. Tichuan, Paula khan inlarna a lo hmu tawh a, tumah an thi dawn lo tih kha a hrilh vek tawh sipai hotu hnenah khan ni 14 leh zan 14 lai mai kha an buai tawh a ni a chaw. Chung hnuah chuan Paula'n lawngmi zawng zawng chu kohkhawm tir a, an hnenah thu A sawi a, chaw te ei turin a hrilh a, tin tumah an boral dawn lo, an thi dawn lo a ni tih pawh a hrilh a. Amah ngeiin ei turte chu malsawmin amah pawn a ei a. Lawngah hian mi 276 an chuang niin Bible hian min hrilh a ni. Tin, chutiang a nih takah chuan lawng chu a tihzan lehzual nan chaw ei tur buh an phurh te pawh tuifinriatah hian an paih ta hial a ni. Himna tur a nih chuan buh te pawh paih a lo ngai hial a. Lal Isuan chanchin tha Mathaia ziak lamah khan kan hmu a, ei tur aiin silhfen thupui zawk, silhfen aiin nunna thupui zawk a tih te kha min hriat chhuah tir thei awm e. Ei tur tam tak nei mah ila nunna kan neih miau loh chuan tangkaina a nei lo. Chuvang chuan ei tur nei rih lo pawh a dam hram hram a kha a hlu zawk fe a ni tih helai tang hianin kan hmu thei a. Khua lo vara khawmual an hmu ta a, khawmualah an kai thei dawnin an inhria a. He khawmual hi khawi khawmual nge khawi thliar kar nge tih pawh an la hre meuh lo. Chumi khawmualah chuan kai an tum a ni. Amaherawh chu an lawng kha tuizangkhavin pahnihin a rawn la fuh ta, tuizangkho pahnihin tawhna laiah tak lawng chu a lut ta a, chu laiah chuan lungpui kar velah a niang chu lawng chu a tang ta tlat mai a, a kal chhuak thei ta lo va. Tui fawnna lutuk avang leh tui khauh lutuk avang chuan lawng te pawh a kehsawm tan ta a ni. Chuvang chuan an zavaiin an buai dawn a ni tih hi a lo lang ta a. Chutah chuan sipai hovin lung intang zawng zawng, mi tang ho zawng zawng kha thah vek mai an rawn rawt a. Amaherawh chu Julia hian Paula hi a duhsak tlat a, humhim ngei a duh avangin mi tang thah chu Julia hian a remti ta lo a ni. Hei hi Paula hum a duh vang a ni a. Hemi hma deuh hian, hemi lai vel hian Lawngpu te khan Lawngpu te khan lawng hi chhuahsan a, kalsan daih an tum a, lawng leng te pawh kha hman an tum a ni, lawng tlansan an tum a ni. Paula erawh chuan chung lawngpu te hnenah chuan, lawng mite hnenah chuan, lawng enkawltu te hnen a niang chu, chung mite hnenah chuan lawng lenga heti in kal chhuah chuan in thi vek ang, tumah in him dawn lo, chuvangin awm rawh u a ti a. Sipai hotu thupekin lawng leng te chu a hruian sat chat an chhuah ta vek nghe nghe a ni, an him tlanna tur zawk a ni a. Tichuan lawng chu a keh tan tak avangin sipai hotu Julia khan tui hleuh thiam zawng zawng chu khawmual lo langa hleuh kai turin a hrilh te te a. Tin, tui hleuh thiam ve lem lo te chu lawng keh them chu hmang tangkaia khawmual lam pan turin a hrilh a. Tichuan, sawiang chuan an ti a, thliar karah chuan an kal phei ta a, an zavaiin Paula'n a lo sawi lawk tawh ang hian an zavai mi 276 te hi tumah boral awm lovin lawngah chuan an kai, khawmualah chuan an kai phei ta a ni. Chu chu vawiina kan zir chin bung 27 thu hi a ni a. Hun harsa leh a manganna karah pawh Paula hnenah hian Lal Isua a rawn inlar a. Paula hian Lal Isua a ring a, Pathian a ring a, a innghat bawk a. Chutianga ringtu hnenah chuan Lal Isua, Lalpa ngei hi a rawn inlar a, a rawn thlamuan thin a ni. Hun harsa tak tak te, thihna hlimkawr ruam kan zawh lai te a awm ang. Chutiang angah chuan Pathian hnenah innghat tlat a, Pathian ring tlat kan nih chuan Lalpan kan hnenah, Lalpa kan hnenah inlarin min hruai anga min thlamuan thin dawn a ni tih helaiah hian Paula nunah hian a lo lang chiang em em a. Engang hun harsa pawh tawk mah ila eh Pathian ring tlat ila Lalpa innghat tlat tur kan ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni tih kha vawiina kan zirlai ah kan hriat thar tur lo ni sela a tha ange. Vawiina kan zirlai zirtu tuna kan thusawi te ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin Lalpan malsawm cheu rawh se. Amen.